Chibai u le hei vawiin hi November ni riat a ni a chuanin ka saron te ka duat leh tawh dawn a maw hei lilac te pawh in chuai tan dawn a hei hi thima pink a nia maw chuanin vawiin ni ah chuanin ka saron te hi ka duat leh tawh dawn a ka duat dan tur chu hei ih D A P ka leh nim castor ka pe leh tawh dawn a ih nim castor hi in neih kher loh pawn pek hi a pek loh hi pawi chuang lo a D A P chauh in neih pawn pek theih a D A P eh D A P ih nim castor hi ka neih tho avangin tihianin ka lo mix a nih chu hran hran a pek ngai loh khan maw hei tihianin nim castor leh D A P hi ka mix a nih chu chuanin ih a hmasa berin ka tih dan tur ka han ti lang lawk anga tihianin a lei hi ka chawk dur phawt dawn a ni aw tihian hei hi umm D A P hi august thla ah khanin ka pe chhuak vek ta chuanin ih nim castor nen hian maw D A P leh nim castor hi august thla ah khan ka pe chhuak vek ta chuanin khami ka pek chhuah vek kha tunah november thla lo ni leh ta tawh ta a hei thla thum thla thum dana pek tur te a ni ta maw D A P hi en umm nim castor hi chu duh chuanin a kar lakah pawh khan a pek theih tho a chuan chu bakah D A P kan pek khanin ruah tui hi a la tam ang reng khawp mai a chu chu ruah tui te pawh hianin a chen zawh deuh vek hi ka ring a nih chu maw ti hianin ih a lei a hi ti hianin ka chawk phut vek ta chuan hemi hi ti hianin ih nim castor leh D A P ka lo mix a hei pot ah hian ka dah teuh mai a maw chuan hei hian tam deuh hlekin ka pe dawn a nih chu hei hetiang vel hian aw chu chu ih august thla a kan pek ho kha chu ruah te sur a sur a ruah hi sur vek vek chuan maw sur nasa thei sia a leh a tleng vek tawhin ka ring hrim hrim a pek leh tawh hi a tha ka tia chuan D A P he D A P thatna hi kan pek belh leh lawk aw D A P thatna hi kan sawi leh lawk ang a. D A P hi a lam pum chuanin Di-ammonium phosphate tih a ni ta a, chuanin N P K kan hman lar em em maw kan pangpar a kan pek kan sawi zin em em mai N P K kan ti a, a pi lai taka kha a tam ta a ni D A P ah hianin maw chuanin nitrogen hi tlem a awm ve bawk a chuanin Eh phosphorus a kha a tam ber a ni ta a ni. Chutah tak chuanin N P K hianin thlai tanin kawng hrang hrangin thatna kha an nei ta a ni a pathum khan. Amaherawh chu eh eng nge ni D A P bikah chuanin a pi a kha a lo tam ta a, a pi chuan eng nge a thawh kan tih chuan thlai a zung leh a rah tur a siam insiam tur puitu a ni ta a ni. Khami bikah khan a thawk ta a, chuvang chuanin a zung a that bakah khanin hei a rah tam tur te a par tha tur a rah tur a pui kha chuan a par tura pawh kha a pui dawn tihna a ni ta a, chuvang chuanin kan pangpar te ah a par duhna atanah khanin. Enge D A P kha kan lo pe thin tihna a nih chu aw a ti par tha tu a ni. Thlai tan khan a zung thanna a ni bawk a chuanin a rah chi te a nih chuan a par chi te a nih chuan a par tir tu a ni bawk ta chuvang chuanin pangpar ah chuan D A P D A P hian D A P kha ka tia kan pek khanin ih enge ni ah a zung thanna nih rual rualin a par that tir tu thlaia kan hman chuan a rah that tir tu a lo ni ta kha kha a nih vangin hei hi D A P hi kan hmang a ni tih ka hre ta ila maw hei ti hian kan pe leng a ti hianin tunah hianin. Tiang khanin ka lo pe leh ta a ni aw hei hi umm chima pink kha nia maw hei nalh lutuk a hei hi lo par vul chuk par vul chuk a par mek a maw chuan hei hi. Tihianin ka lo duat leh a ni aw. Kha kha a thatna ni ta se chuan. Neem Casto hi ih eng nge thatna tih kha kan sawi leng a maw chuanin Neem Casto hi chu organic insecticide ang deuhah kei chuan ka hmang ta ih eng nge ka sawi tawh thin ang khan kei chuanin umm ka pangpar a leiah te leh hetiang ang a pot ah hianin ka pangpar ah hianin ih insecticide te pesticide hei tur ang chi ho kha maw hman hi ka duh vak lo a nih chu keimah hi chuanin neem castor kha chu umm a lei ti thianghlim tu rannung neuh neuh khatia ang laka ih kan lei lo ti thianghlim a lo. Rannung khami hetiang thil neuh neuh maw a natna hrik lakah te pawh vengtu te pawh a ni ang khatiang kha a nia ih fertilizer a nihna ai mah hianin pesticide a nihna hi kan hman nasat na chhan zawk chu a ni ta a ni maw thenkhat hian fertilizer angah hian kan ngai a umm kan hmang leh vak thin a hman tam phei chu a tha miah lo va hetia kan pek pawh hian a zung leh a kung bulah hianin. Neem castor hei lei tha pawh ni se maw heng ang te pawh hi a zum leh a kung bulah hianin dah lo thei ila kha kha a tha ber a maw ti hianin tui kan han pe leng a maw han hnaih deuhin a lo eng lo ang a chuanin ka sawi tawh ang khanin kei chuan neem castor ka hmanna chhan hi chu a lei ti thianghlim tu ah insecticide leh pesticide dang hi engmah ka hmang lo a nih chu maw hei ih tur hi ni vek a ka tia kei chu rannung pawhin an huat kha chu mihring tan pawh khanin a huat theih dawn tlat a nih chu chumi ni vang chuanin umm eng nge ni an thih tawp tawp na ang te maw pawt a va dah kha eng nge ih hriat loh kar te khan kut lawng ten ka lo va khawih ang a tih kha ka hlau a. Chuvang chuan ka hmang ngai lo a ni aw pesticide leh insecticide hrim hrim hi ka hmang lo hrim hrim a chuan tiang hianin ka ti char char a umm chuan hei hi neem castor hi chu hman ngun deuh hlek a pawh a pawi lo kar khatah vawi khat tih vel pawh mahse engin keimah pawh hi ka hmang khat khawp mai ka pe leh ang ka ni tia maw pe lo bawk hian ka lo awm leh thin a hei umm ka. Ka neem castor hi fur chhung khanin tui a lo lut thei a ka dahna ah a hnawm deuh tlat a maw hei ti pawh hianin a awm ta a nih chu thinrim thlak tawp a maw chuan tikhanin ka lo pe leh zel ang a maw hei tikhanin ka saron zawng zawng hi ka pe chhuak vek dawn a ni aw hei hi tihianin hei. Thla thum ih DAP kha thla thum lai mai ka pekna kha a lo nih tawh avangin kan pe leh a ni aw chuanin kan pe chur chur ang e aw kan pek zawh kan fang leh dawn nia aw aw saw ti lam saw pali ka pe a maw tihian ka pe phei zel ang a tihian maw ka pe phei zel ang a chuanin a vai a pek lai te chu dah lang lo ta mai ila maw tiru kan pek zawh ah kan fang leh dawn nia aw awle hei tikhan D A P kha ka lo ti ta maw chuanin ka pek zawh khanin hei golden round ania hei hi tihian tui hi tihian hneh tawkin ka pe leh a ni maw a mawng a luang chhuak zawih zawih englo khawp turin ti hianin tui kan pe leh zel a hei hi spotted kha ania maw tiang hei tiang hianin kan pe leh char char dawn a ni aw hei hei hi peach. Peach a ni lo maw ka tia ka lei a nia maw peach a lo nia hei pixie peach maw tiang khan hei ka pe zel dawn a ni aw hei hi kan pe leh chur chur ang e tui pek kha a ni leh mai aw hei ti hian saw luang chur chur mai a ni.